man rorit le hau tak tak manga I chuat I lo siam thin aya khan tunlai man ro tha le changkang chuak thar ber zang khai le en kol nuam si khem le khokom ve thei bok si lo engma in zom na nu ma nei ve lo chuat ti vot ve chuang si lo hi I in chuat garage le dor chuat pha tan te lo mang ve ro le biakina te po man thei vek bok design shang shang le color che shang shang in kan siam thei ringa a hre chiang to ten an zong chang zele contact 985609 0515 Ida Waterproofing Expert. Hay le bung ni na kan lo kai chho ve le ta a kan story share min ngai hak sak tu te in chunga lom thu kan soi ni bung masalama kan soi to ang khan aziak tu pa hi tleirol te ni lai tanga ziak ani a mimal ming le khuwa ram ming a soi te hi a hriat sa lawa soi arin thuwa arilo lo ang aziak ani a chuwangin tu tema ti chan nein aziak lawani ti kha kanan soi non le du ani ka u bang ri te bung ni na ziak tu zelal ming moya valpuya leng khuwa bigina chuan an thut na lam tur chu an pan ve ve a te chuan akor chu han ena apa leinge kha ani ti a hre chuaka alunga cheta hlea mase biak in chunga alu to sia han chuale chu du silo arilu chuan mun fian riala han tra roi roya cha kani chumi tum chuan in khom chu arei ati hle mai nidanga chuan in khom hi aning ngai lova biakina lu to chuan puitling takina oma achuak fe ngai lo ti chuan ban hlan sa a an bang ta a manu ni chuan anaw chu apan wata an ho dun ta a inan thlen chuan te chuan len na tur nei thu soin aron kalve don le don lo azota manu ni chuan kalchak hle ma se apina hriat vai chuan te chunga truan le a hlo wangin a kalve lo tur thuina changa chutia reipo an ti ti dun ma chuan api chu lo ho ta thuta nau pang ho nen chuan anon rile huta te ne na chuan mel deuh kho chungin lalom pui mi pa ve si ina tom reng mai leng ve ta che aron ti hluta kholai leng chu mu se enga tinge I len kholai len hrat si ina omro ati le nge yang te chu lom jok ru khop maya au po beto lem lo chuan a chuak ta ngala a len na tur purwata ta in lam chu a pan ding ta ngala a thlen don chuan tu ma om lo ang mai hian kong khareng khar thap sia ma se kongka alowin kal lo ti a hriat chuan a han kik dat data mei che o chuan lo leng ru aron tia kongka chuan honga lo leng ru ti chunga kongka hong tura ron chuak sangpui nen chuan nai te anin en sia maya soi turan ba thut anin noi saka in chung laman lut ta a te chuan sangpui khoyangei pa te hi ati chuan in khom bana khan upa ho anin mu khom loka anon bang thuayang lo mak reng ro ati maya sangpui hin nula fel tak lel thale nu nap maya ni a nusaya hian kum khat chau an la omna in tlangwal hriat le nula dang er a hlo ngal em a tlangwal then khat chuan phu lo ena an ena wangin rim tina po an tin lo hiala thian nu pakhat a chhar thar nen hian thla lovin an in kom reng zela tuna po hian a thian nu biak pui nen ina tep an ngai thame kani ti chuan an pathum chuan an ti howa an hlim hle mai biak pui chu ti a thiamin an nui pui na samaya te po chuan anun hre om na thei ngil vekena in hria a engemaw chin hlim takan in kom nu chuan sangpui nu le pa te chuan lo hota a sangpui chuan kapa te chuin varon ho har te na lo ngak rei to lutuk chewasin kan bula oma trong po trong ngam lo ango i reng mai alo ti veiluama apala pek chuan fiam thu bokin trong na hun kian lovin in trong reng bi kani chu a alo ti chuan an nui tuta ti chuan sangpui ta thian dun chuan an ti an dalang ti hlawin leng turin en zui chuak ngala te chuan a thlir zui renga purwa ta chu tebula ron thu nain a omdan tur le atuka a chhuwa don le don lo thuwa zota te chuan ai zola in nga na tak tak a hriat lo thu le
in zong chapa kalmai turani thuina changa anu pa chuan an khongai hle mai ti chuan ti phungin an chung ko om dan zong zong chu asoi le veka purwataril rupo a hne hle mai te hne na chuan in nga na tura zon mu lo le arem chan lo takin ti thua a unau pa address a pe a thu chip chiar takin a hril boka te chuan zang hokina in hria a ma se helama a unai chhun kut ol man lova a om tur ero ngai tu harati le mai soi chu ero tum lem lova a chan chu zo le chanpui be sei tura an ngai a hlo wanga ni tlaila malo nia ho alo hun ta a apu chuan cheng zathum churon phorin te a chu pe a hei hilaro tluang takin izuk kal don nia tin i chan chin te po min on hril fola pui ingai na chuan kan lo in pe rengang ti in an nema te a chuna ril ru in o mi zo ni zong awawan nei thak tak em thi sena in zom na eng ma nei lo po in mi re thei tan chuan an in huam em ema nam dangkar om ni ila chu ril tram le bai wa in kakal om sia ti inai ngai tu are urewa klomla han nial ve tumma se ti tak tak na ne na pek ane wangin a nial tam du talova lom thu te thei ang to ka soin achungan thatna te a thei ngil lo tur thu soi ve luama anin thla liam ta a lom taka chuak chu kong hoi manglo man mo taksi na kal bor bora a ma ami ding po mulo chuan a su man thela a ma lo ding chuan a lo mu lo ka wangin a lo tol son thuaya o kati pal tiang ngai dam dil tura han hoi chu chuan sang pui chuan a lo noi varvara ivaleng rei lo ve zana lo leng le la sang pui chuan a lo thuaya ma se zana ti tur neu neu anei wanga a chu man lo tur thuina changa an pani mela tanga alan dan chuan hanin kom le chu an chak ti alang theya te chuan naktu ka zin katuma an ti zewa sangpui mel chu an nim deuh thutin a hriata nga nge khoya makti mel takin atia te chuan atlang pui a hri zor zora kholo thim don tamai sia la in bezel chak tak chung le la in thalel tak chungin anin mang tha ta a te chuan zielo poti zok le a cho an lo ai vek to phei chuan tiangai tu chungin man mo deuh takin atlana ina thlen chuan arin ang nge yin a u chuan thleng alo seng vel meka a u chuan ei ngal ro ti chu a hre deuh sia te a ivaron ho har ve cho kan ei vek to sin ei ve ngal a soi zo ma in nu ber meizel pak khu hum mek chuan ei lovang tun thleng a tu nge leng ngai alo ti ton to na te chuan ka u ka ei to e ati daya a u ro chuan a ei tak tak ero ring hau lo tha chu nalal hun zan khat na chok chu thei to pa e na khovel en tumin khochak lam tlang kara chuan arun dak var em maya nau pang te chuan cho e kham pur ha po soi lovin kholaya chuan anin khoi zar hloma a thenan trapa a then lim takin an lo tre chel chul boka langwal le rol thar te pon ha eng chunu man ti in han hai chep na zongin an man lela tin in khom pe lo te po in biak in sak tlanga chuan tring tang reser tak nen lungleng om takin an zai wong boka chuti kara chuan u nau in leinat le in mangai tak in thalel em teril ruwa chuan chhum puina sa tak azing mu pupa chuan lungai na ero chu tunan om na hre om anti lam ni lovin ka u te a ti mai tur anom to don lo ti anin hriat wanga nei kol valen sama anin then mai tur chu an ngai ngam lova ma se in then lo thei an ni box si lo an ril ru avana tak em pa ber puthang chungala asila chang man lovang ti hlauni om takin choi kham lima khan achuak dei to a an tlangwal te po nularim turin an chuak to boka tin pi ber po in khom chu akor nei ti hai hau lovin achuak ngal dei to boka nau pang ero ompui nula fel tak kutada ahim ti ahrache kaniang chu ngai ngam takin akal sana ma nunite tan ero kle min aha dam thak deu anzan nung bera andu ang te anan soi thei tur chu pathian rut leu ni ang ti an ring tlata ti chon ma nuni chuan anaw chu a thei ang tok ka thu tha te fa in apa thi do na thu cha kha wong rang turin a cha non le a te chuan ngai tu chu anei thu ta a u hne na chuan
an in man an la pek kim lo thua soi thuta ma se u chuan onem le zai do takin tea khatiang khachu ti lo shamang thil dik lo ti tuin a thil ti manatel huna soi no ko omange kanin man chu ila lo zo kang pathian in a tok chau pe che ni kha chu lo renga an lo pe thei lo mai thei che a ming chet na mai mai ani ange ati chuan ani po chuan a u thu chu nial tabik lova a thei ang chen chu ain siam lo ka a u hne na chuan a chung te sil khera tul le tul lawa zo ta a u chuan a man thiam taka lo sil tur thuina changa in common banga zana lo rei ti chana chutan tlangwal henry chu atlu nge anin sual ti hriat lovin aron ho thi ber deuh nuanga zuanam rum le ngala thomron dim lo le mai chuta le te unaw mut na lam panaron pai phei chut sungin lalom pui zanena hian i chuwa nga la nga yang i chuak lo ani chuan he chemte war hi asena chantir nga la nga yang aron ti ngal khuwa athinarim hle mai an unaw chuan an tho thota manu ni chuan a chan te an zot ve wata te ero chu engma soiri lo turin akutina zap ngala henry chuan chongba deuh noin lalom puya voin tlaya ho har kan ti kha kabial nu sang pui min lo trom wanga lo ni chu ka zuang mo teu lo ka that don ati vung luta henry u chuan khuma tangin henry atok thenom ten an siang che kan ming chiat na turani kha naktu kain soi fel don ne muang deuh chur chuan aron ti du lek chawa chuta kong khara tanga dim lem lo taka ron lut phei chut thom henry ana hriat chuan apa ania hailova zuin ani wangin apin dan lam chu apan ngalwata te unaw po chu engema chen an ti dun nu chuan an muhil ve ta a atuk zinga chuan a tho thama a u chu thom dim takin akal to tur thu sila a u lo meng chuan anaw lo in pe diam to kol valen samakal bo tur chu an muthuta chuta le ain sum zo talo ain nit saya tra rin ngamani silo aku vonga tea ikalbo don mo eng tin ngei u hi ka omta kang kalungleng tuar lo hian fam khopui ka chan i hlaulom ni ti in na trap khur bewa te po chu anu ka ula han tong mai tuma atong lei thai bik lo thom di mangai si a u ban chu ala thla a kong ka pui lama in her phei pa in a u chu a en ranga a u chuan a en ngam talo puan noya in thupina trap ta chiama ani po kal thai bik lo le a u chu avaku a ma se akala tul ta she emina chuak ta a manu ni thunga ro chu puan noya trap ringam lo hian chuak emina trap ta vonga nusai le aizol service thin bas oma nusai tanga jing da rup vela chuathin hian tlai dar sari bor vela aizol an thleng thei thin ani ma se ni tin service lovin car khata voi mi chau nusai tang hian a chuak thina driver le handyman te po an khonula te chuan an hre in ani nel tlang em to boka ma taka thawani bokka bus chuat thin na a chuan mi an latam lo hle a ti turwa ka nei lo wangin a tei vel mai maya aril ruwa chuan aizol thin huna omzel dan tur chu angai tu aril ru neu boka minit tamaliam hnu chuan bus chu athum ta vunga hon te an rile tuara ti chuan chel din ro lovin apian a seilen na achun nu le zua chamangan zal na wangkhwa a mangai a unaw nu omna run chu nutiang chonin mol aliam san ta vunga alan thei chung chu thira ma se mol zakar dana tuan tur ani si a tlang le thing ta chuan an hlia zota te chu mi pafa ti taka alung che zong le a thim zong in ngai tu adu lova chutia kal liam po chu a omzel dan tur ngai to in ril ro seng ta zoka ril ru puitling tak puta tum shamani te kalta chu fam ngai lung chia le lungleng ang shimin manu ni chu atrapa thla chu du le ma se achung te nan hria ta hlau deuh sia chu lo renga alung len ti zual tu mai ni ringin a thla talo khani a ma se mut chu khoilam angai tu na te chu abuai zo vekin hria atopa chuan in ti pachang shramin bas din lalam lan theina hmuna chuan a kal ve ta a anaw te vel mek chu azumu a aron mu anga alung aleng ve mayang ti chu a hlau em a aron mu ve thei lo na tur muna omin a in phen shama
bas chunga alu don te chuan mei chefa thinlung nem deuh na chu alunga chezul em ema ankala ankal zela anlan thei chunga thira anlang thei talo anaw kumkha le chena in mangai le in ngai na taka om thin chuan mual aliam santa wung mai anu le paten pial ral an kai sana chuta a in nemna anaw la in kol valen sama chuan zai rel turin mual aliam san le ta lungjing tak chungin naupang ho zong ang shima an beng chen na zurui te tual len na lem chan nun zir na run lam chu apan le ta nu nuwa tu ma an lo la tho lo wangin alom le a mei te chemin e rong bol le tui choi te chu atingal zungzunga a thei ang to ka tang kai zui zela tum tlat boka puthang chunga chu zungal vei ti taka azing zu chak chu ati thindan bokin zing taka thowa ain phi fai te te a tui lo in choi nga dim le e rong lo in bol pe diam a han mu chuan makati dewa pona chuak wata kot zolama nu ni lo thungui tak chu wa mu a nidang ang lo takin onem de tak hian manun heta engei ti engati ngei tra ati vara manu ni chuan in thu patum sam sama mase puina zo non le awang chuan zana henry na ti dan zong zong tele te kalbo dai thu chu a hri ta veka apuril ru chu khoi ve deuh ni ngei na hria a mase pu chuan engtin ma chang to lovin venghmor lama chuan aliam san ta thowa manu ni chuan a lo hri kher kher kha a in thiam lo no a mase lungpik chu re deuh huai na in hria in chunga lu le chuan no pang ho pon lo tho to a nelom takin a han chon chai vela no pang ti dana thiam rewa wangin no pang ho po in an ngai na hle ni nakina chuan an lo tho kim ta veka jingdang na thok bor bor thin te an mutalo chu an hril hai dewa ma se tu mai neng ma an soi chuak lem lo tuk thuan ei lo hun naya chun na nan tho do na wangin an tlangwal te chuan choin lo rot che na ma nu ni chuan choi siama asiam lai chuan apu chu lo ho chi boka thinrim in thup ti hriat taksi hian henry chu amel khu khu a henry ni zana i roi ni mo antivin lura ani chuan doi o takin ruinang ati toy tuta i roi lalom puya po kut thak ituma idu du in ilo not chuak ani mo min waza lo ve ti le benaruala piliani chuan an pa chu engma shehot lawa enga tinge khatia fa te kuti thak mai alo ti ve lura chuta henry chuan kapa nangpon zung oliveya ifapa in karon in ve dek deka min khapamo kanin chung khur hi sem mun pate ni hi christian in po ni lo ati ta ton to na chutianga trong chu anu huat jong takani a henry nangma ni su sual wangin mo chung ko imo pu a inu ba ka christian tha hi imu to lawang ti in alo khak ngala chuta henry doi du bik talo chuan kanu ipasal le ifate hetiang hi kan ni a nangla rong ka bole ti in chung en kol man lovin i oma pon lam rong i bol ra chu i mu me kan hi ti in a chuak ngal daya chumi tuk zet zong chopo an ayu mu mol lo no pang sikul kal tur te po chuma nu ni chuan asiam thuai thuaya no pang sikul an kal re ta mo ti a chon api chuan ma nu ni chu a hau tawak maya nangma wangin pa fa kutanin thlaka enga nge ni zan henry rui te kha i hril reng reng ipula hian atran em chea ka du lo zonga in om chuan in la chuak vekang ati ta phira ma nu ni chuan engtin ma achang lem lo angoi mai maya api chu tap zola afa pom lai nu te pe nuk chungin a ang nup nupa ani chuan a beng khon du lem lo lowa fe tur chuan in siama a chua santa daya aril ruwa chuan anaw chu angai tu a akhua ati harin angai le ani motor chuang khat deuh ti taka te chu tumni la luak mana zan lam cho ei to lo alo ni bok nen arila tram le troi zol khua an thlen chuan choi turin an chuk sup supa choi na tur poisa nei velo chu chukin omzia nei love atia wangin amuzal mai maya nakin dewa chuan conductor chuan bengwar takin ruile choi lo te an om da lomo ti in pas chung chu a en kol vela tlar nung lam sheta rol thar chaw to tak mai chu awa muwa awa pan nai sau sawa cho ei lo chan te zo chuan a soi thawak du lova
ma se chu conductor fel tak chuan aril tram chawani ti a hriat rolin choi nalama chuan a hruai lut luya ti chuan eng kim sa te alam sakta veka pur takin a ei ve ta ani conductor chunga chuan lom thu te asila ani chuan akal na tur te azota alai nat zong tak ani sia engemaw chen an din hnu chuan an kal le ta vungvunga te chu a har sot sota abul vela mi te nen po anin kom ve ta borbora cho a ei ma chuan a taksa chaw chu tu ma abelova amu hil de urenga ti chuan lim takin anin koma an chan chin te anin zot vel luma te chuan a chan chin dik tak chu thupria du wangin tu ma ani na ang tak a hril du lova an tlan zela thingsul khia atang chuan aizol chu alang duai maya ma na apa ne na an zin truma amu dan nen khan in anglo ati em a mana chuan chulai mun vela te chuan apa in ei tur tui nai tak tak te alei kha ni a mase tuna chuan a ei chak zong po alei ngam lova apa chu angai tu ana aron lut le thina mase in ngai tu lunglen adu lo wangin thil dang ngai tu tum ta zoka kalau ching sek animo tia ham bai bai chungin adak chuaka motor tam tak le mi pui zimurumur chu amuta reivak lawan tlan le nu chuan bas chu ading ta a khua chu tlai deuh to a bazar kal le dor then khat anin khari thuai thuaya passenger te chuan an omna tur lam panin an kal nak naka te po chuan a omna tur lam apa thian ko mai em thin unaw ang maya in en puram ngai te in lam chu apan ve wangwanga apa nen ma na an local to wang le an thlen na ber ani wangin an omna om vel chu a se thei maya mase lo dang lam to na samai sia konga bo thul mi han zot mai turin kholai leng wak anom to silo amang ang ril ru le a athei ang chuan an ngai tu le na a concrete in sang tak tak te le lian tak tak te alo din li loi awang chuan angai na hre thei talova atopa chuan in pakhata alu topa a han zo chuan an thenom lok ani tian lo srila lim takina chuak le ta ngala kongkan kik dat data olian ang reng tak chuan lut turin alo chhona chuta khwal zin rol thar top nik nek lo lut chu makan titlang ani che kaniang chu an meng phok sa hloma chuta te chuan puram ngai te in ni em tim deuh du chung chuan an ti te a chuta palian deuh dul kiar ling leng chuan ni lo lut ro khoi tangin nge tu nge ini a alo ti vara arin ang nge yin aparam nga ya chuan alo se to lova ani chuan nu sai tangin lalom puya lal chung nunga fapa kania ati chuan puram ngai chu tho thuta te chu avapom chota ka thian pa chung nunga fapa moi ni o in mel po ain an deuh hi lungi wa han ti leng thar em o ati vongwonga afanu te ne na chuan choi te siam sak turin ati a ain silfai nu chuan chote por takina eita a choi kham nu chuan thut khom na pindan lama anin koma aparam ngai chuan engwang lo jin nge ani ti te zota te chuan an u naw khosak dan le anu le pa thi atanga an re thei zia te chu a hri ta veka aparam ngai chuan o enga nge u chu ron hruai lo chu o heta in omanga na tho tur te chu atamalom engpo ni se in thlarung mi lovini omanga i u po kan la han hruai watang imamo te po engma soi se lo la ti in ain thlarun lo na turin a fui sau sawa tin hei hi inu turania kanu iti anga chuan kan tlangwal hi davitania tin kan nula pakhat zok sokim kimenia ate zok sa hlu te yani so o ti in anin mel hriat tir zungzunga afa te po te chu mel hriat tir mai baka an ina cheng tur ani thu te a hri veka zanrei lam te lo ni chuan kumnom taka chuan an mutira tui takina mohil ta sia ya atu kho lo war chuan ma deuh taka thowa pon vela te chuan atei kwal vel mai maya a om rei tak dewa chuan ma na apa ne na an kal na ngei ani ti hairo lowina shat hiam ta a chutia atei vel zo nu chuan ina alut le a ma se tu man lo la tho lova aril ru te chuan tho harati ang reng viawa erong bol don se engma angai na khelova ni sang de taka lo chua nu chuan anu chu lo tho ve chu chura te chu ron belu ma anu chu aminel zong takani don lo tlatina sia ma se nel ram ทิ้งปุยเละช่างแต่สู้อันอินดูนะอันตีตีเวมัลมาละเต
te chuan anu hne na chuan ti tur om te hril zel turin a ti a ti chuan in nel ang reng tak si in an oma nuama ti ve tan viu maya anu chu ei rong bol a theiang angin alo pui ve sat sata jingdar ya rik dona chuan anon tho tan ve tu loma a param nga ya chuan aron belu ma anu chuan in tho ma in cheng tam tak man na a thok to lom alo ti fiam thu luta choyan siama te po ngam patakin a khosa ve thei to a choi khama te chuan david anen bike in an leng kwal vela david anen po anin kom ngai chana tin kim kimile hlutei te po in an nel ve to hle a hlutei chuan ute i u churon hroi ve turania an ti vela te chuan kan la hruai ang chu ma se a chesia in za puyang a han ti fiam vel borbora ti chuan lim tak le in nel takin an om chho ta zela ni le thla te lo ral zela te po tlangwal dik tak lo ni ve tar mai khopui tlangwala po za pui om lo hang lu tuk lo ama to ka sa thave nel nol san lama po wang tlang ve tak tu khum phek lampang ani a apa in atun lai chi thomno le saka a in chei chuan a in me thei hle a reilote an then om nula te mel khiat po a hlo vat renga narum thok lo le chome tui tak tak me phachin an ni chu te taksa chuan a lang chak em ema avuna engin ati te amoi chak ema thingtlanga a om lai nen chuan dang tak ani to ani apa chuan a duat ema a chang chuan a fa te thik po tling hial ani ni le thla te lo rala christmas te lo hnai le ta mitin chuan christmas nom taka man tumin an urlok na sa ema chuti lain a param nga ya ero chu thisen sang le zun thum nat nain achim renga wangin a khat tokin phai lama inen tir turin an kal zeu renga mase tun thlengin lau thonom min ala om lo thatakin alo hole thina an jin chang te chuan an fa te chu thom na changkang tak tak te anon hon sak zia te po chuan thom no a phu lo pui te anei ta ni inain ria a om na te chunga chuan alom ma thom no tha le moi tak tak nei thin ma se thingtlang lama om a u chu a thei ngil ngai lova angai ma lekha tak ngel po anin thon thei ngai mang lova christmas tal mandun thei se ti in angai tu thin ni khat chu dak pu hian lekha ron king wanga puram ngai chuan alo donga ma se te chu kowatin a lekha ni thu sila ani churang takin aron tlan thuaya lekha thon chu alawata apa bula chuan a chiar deuh bong bonga hetiang hian alo in ziaka kanau du tak le kangai em te a chung pathian jara dam taka he hring nun kong bum bo tak hi i man ka du in ka be se te chu ka thak khope lekha min non thon ngai si lova yom ne te chu an fel viau ani ka ring kangai thei lutuk che asin lekha ron thon che ka tum reng thina yom na address ka hre thei lo renga ka hriat vele ka ron thon che ani lekha tal chumin non thon ve fo don nia tuna chuan ka pu po kachunga afel to khopa ma se zu in renga a cher chak lutuk kapiro chu tea ka soi tam lo mayang a chang chuan se om kative thin kho mai mania uthanga khan min fiam vela kangei lutuk mi te thlem vela min ngai zonga a se om ka ti lutuk pathian hena min lo tong trai pui rengang che mania sang pui khan min lo beve chota I chanchin te min lo zot ve lu ama avaron ho har ve angai om thei khop mai ativel che a hlim mel lutuk yom na pianga mizo nun moi kha chom nun zel tumin million le hausakara po ivong nung reng don nia chu thu chu ti tak setin ka cha du che ani tunatan chuan lo tok mai se chanchin kanin hril zel don nia I u manuni musai ti thu lo in ziaka puram ngai chuan manuni chu a fel mange o apui tling hle mai ati chuan te po chu apin dan lama lutin le kha chu da tha christmas boruak sa hut chu are deuh to a ma se kholai vel le kong pui dung vela tlangwal zurui beng cheng tok ero an la re thailo a then ro chu nula tenen khoimolaya tom tok an la om boka chutiang kara chuan puram nga ya chu khuma alet thunga theyang tokin an en kol ve a ma se anat nat chu are thei mai lo wangin damnoi in lama chuan an phur chhota a doctor tenan han boy som vela atopa chuan
phai lama bok chuan an ri far le ta a ti chuan rei po riel lovina tu ka chuan anupui le devitanen Calcutta a chuan an chuk thlata vungvunga inlama chuan te ho chuan an oma te chuan apa chu angai tu em a ata na tong trai fo thin ma se anat na chuan an ne hle maya ataksa in azo lo lampang ani ti chau lo chu chanchin dang lam don tur om lo a thei ang to kin in le avel te chu atify thina eronga bola annula te chuan engdang ma anti man thin lawani te chuan a chet khal zungzunga jing tho ni se dar korik dona ten thau chau thina te mi chu kham ve thei hle mai ma se kimi te chuan engdang ma in an chang ve ngai lem lo te chuan khopui nula te hi thingtlanga pasal han nei ta se engtin ngen om theyang le ti te na ngai tu vel mai maya lute ro chu ti tur trul anei lem lo chuan a chuak lem lo kim kimero chu zana te chuaka leng de reng thina zan kha chuan mut re nuwa chuan thom dim lo takhian kim kimi ta thian ho chuan lo luta te pan playa anon lam beng cheng vela engemo an kanga tin an zurim te chu te chuan ru matang chuan alo she phaveka an beng cheng rei lem lowang chumo ti in an ngai thei viawa masedar som pani pel thleng mu thei lawan siam ranga wang chuan han kam khat deuh thaina sia a tho chuaka kim e khai zana rei to hi du tok to ula kamu thei leine mole nangni po ho to ru tu nang thleng an le ngai lo hei zu te in ani mo ati khanga chuta kimi lo rui thin sia chuan moya ho hlek su nang thingtlang pa kan chia lo mai ni kha i khap phak kan ni lo min ngai thei lo le han ho le la ni mai zu kan in te hi ka chung te hril vai chuan i chanin mai an chan po tluk lawang i sia em ati let zeka te chuan han ben char chu achak em a ma sen sum sama chu tiang ang reng chuan anu le pa te om lo lai an chena achang chuan mi pa tenen an ron kal boka za tur an nei lo wang chuan an thoveng em a te chuan khap ve bok thin ma se eng ma asot don lo ti asiatin kongdang adap chuak ta aruk theyang berin oime president ne na kalwang wanga anaw te khosak dan chu zep nei hau lovina sila te chuan a soyani ti zep saksam turin acha boka chumitlai chuan phone alo ril rala arangin te chuan alavata aparam nga ya zual thu anon sila te chu mang ang tak zeta chu thu chu anaw te po asil nga la eng ma ti thein nei silo kimile te inkara chuan bo ruak thalo alo om to bok nen te lunga jing hle mai zana lo nianga mu theilovin an om le don ti reng sia zanre chu lu te nen chau chuan an kil du na lu te chuan a u om dan te chu ze pui tla turin a cha ve mola zana lo rei don chana thala chu a eng hle mai boka mut chuak lutuk lo chuan amuta a amu hil don ti a chuan kimi chu tlang wal ho nen anon lut le ta te chuan aning hle mai kimi chu ei hun anitlat zandang ang em chuan beng cheng lo ma se an rui thei thil ti chu a huat thala om em a an bana te anin chiwa chuta a then anu le pa room lama innor lui ti hriat tak hian thom nei tok anom bok nen te chu mu hil thei chuang lowa khuma chuan amu meng ta renga jingdar khat rik nei lama chuan kongka in kik dup chu te chuan a hre theya an thoma tang chuan oimen ni ti a hre nga la oime president chuan do kana no om chu an nim ngal chat maya aner nunga lo om ho te hne na chuan tunga nei tu te an ti khu a pindan atangin kimi chuan keima ni inani hi ti chungin alo chuaka akorte chu asiam thamul muala oime president chuan tunang chen engain ti chungin a en kal maya roi tu pakhat chuan an ming le an nu le pa ming alo ziak ve ngal chara oime president bok chuan zil na thu te asil hloma zandanga an omle chuan police nena an thlen tur thu asoi boka kimi thian te jong chu an hotir ta veka kimi chu phun bulbula dar thum anai to le a amu ve ta a puram nga chuan zi omlam apan theilowa ani telen ser tuala ataksa chu pacher tak mai alo ni ta tha enge moza an om to a sunday tu gani a te tu unaw ho chu in khom turin an chuak don tia chuan phone aron rile a te chuan awalavata kareimo
aparam ngai chuan a pe lo santa aron mengko ka anaw lutei nena chuan thiam takin apa chanchin chu a hril chhonga naupang chia an ni to lo kim kimi po chuak emin atrap ve kuanga an thoma chuan thenom khoveng an lo tlan khoma reilo te a chuan an in chuan khat ta veka an zaya arwang lo nga turnima se lomngai takin tlaiwar zakin an len pui hloma atu khwa lo wara puram ngai arwang chu reilo te a aron thleng don ti an ria mi pui chu an khat mura mi hausa le mi te riat mi re thei khongai thin tu chu a boral miau sia chomadar som vela chuan arwang chu alo thleng ta an trap ngoi hloma te po chuan pa tak taka a en ani a tuar takte in atuara tra a in sum thei bik lo chonulama chuan an vui liam ta a zana uai me hun manna te chuan nula tlangwal an thanem hle mai azan khatna chuan uai me president chuan thu soya manjan loka hlim hlop bol na in chu tuna lungai na in alo ni ta chu angai tu na article thui hle maya chu tiang lam hoi chuan fui na thu asoya kim kimi chu azak ruchem chema apuang ang ti a hlau hle ani puram ngai han boral chuan uitu anga ngang mai officer lian tak te po anron kala tin khotlang poin an ui boka chuti lain te ve thung chuan a omzel dan turte angai tu alo ngai ta a om chan ber apa ber boral tasi inlengan nei chung chuan atrul le aphusa berani mi te poin an fak ma fel an ti le a an chung ko mol phona tur po tam takin a hlia khu ani pa ber boral atang chuan kar ni lai lo liam ta lusu na wanga indom kun reng alo re tiela an chung ko bo ruak po lo pa ngai le ta david chu leng chuak reng ane wangin tenen hian anin kom man mak lova ante ber hlutei nen chuan anin kom de ber thin apa point hlutei chu aduat ber thina he tlangwal re thei khongai thak tak chanchin po hi alo hri ani che kaniang chu hlutei chuan a musit ve du ngai lovani chuti lai chuan kim kimi ve thung chuan nok atiril ru to khop mai chutiang bokin nu ber po chuan thisen zom pui ni lo le an tan hnem nan na nei lo tu mihring hrok chom chu atha ana deuh tlat ma se eng ma ala soi lem lo te ve thung chuan a in thlarhun om to ti seranin taima le che tamangai ti arya a chanala sau boka in chunga te han che tam hle ma se anu ber chuan alom lo ti a hretrana chutiang kara chuan kim kimi po in alo tir kat ve chen boka ama athim le chanta re awangai nom le pek vele e thon thu hi soitong khan aziak ngai nom khop maya aziak tu pa hi no pangte lani a azi hun lai hian chutiang chung chuan akam chuak hi ngai thak nom hle mai ngai nom chho sel do ne